Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tumah chuanin Awmi ke tia FBI in dah hi a a video a rawn viral leh tlat mai a tichuanin vai ho nen te maw an intibuai a aw ti teh ang an innawr sawk sawk a awm awm i hianin a hlau bik miah lo a tichuanin comments te kan en a mi tam takin kan hlauhthawn pui a vai ramah te a awm si a vai ho an sual si a eng emaw kut palh te a tuar mai lo ang maw hetiang tur a ni lo ve ti pawl tam tak an awm a ni eng pawh ni sela hemi comments hi kan chhiar hmain a video hi in thlir ho phawt teh ang. Awle tikhanin a video chu kan thlir ta a, awm awmi kan ti dawn nge awmi ke hianin a hlau bik miah lo a ni, engtiang chiin nge buaina an nei a tih kha amah berin a rawn sawi si lo va, hriat a ni bik lo a, engpawh ni sela post kan chhiar anga ah comments kan chhiar anga ah kan ngaihdan te kan sawi zel ang KS promote tu tiin Malsawmkima hian a rawn comment a tichuanin awmi hianin ti hian a chhang a, nia ka promote em em ni loin maw i farnu kha sim Si lo se vai tawp tak tak ai chuan vai pangai emaw class sang zawk dream se tiraw bakah kawng sira inzawrh chu a hrehawm dawn si mihring nihna atangin a tha zawk ka lo sawi a, Pathian atanga Lal Isua hmangaihna chanchin tha lawmawm erawh nang leh keia mawhphurh a ni ve aw kan KS na te hi advantage a lo lak mai mai tum lovin kawng dik kan zawh tlan theih nan Ṭan kan lo la ho dawn nia mama tiraw tlangval in sum thei ni la, nupui nei la hmeichhia te tan malsawmna lo ni ve la, KS te kawng dik an zawh theih nan i lo hrilh harh ve thei mai em lo sawi mai mai lo khan tiraw vai Kan ni a chhan Vai kan tihna chhan chu Vai mistiri in nawmnah takin min be tawh a, ka rilru a na hle a ni. Ka dam chhungin Vai mistiri bulah emaw truck driver bulah ka insaw awm lo. Chu ai chuan an thi lo a nih chuan ka thi ang chuan awi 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 uak a rawn ti a. An buaina chu eng pawh lo ni ta sela, hei Omike video te kan react tawh thin a, aw Burma ral tlan nen kan buai chuti khati te pawh a rawn ti a, an in nawr buai chiam chiam tawh a ni. Eng pawh ni sela a video a kan en tak ang khanin hei room chhungah a awm a tikhan vai pathum nen khanin an in ti buai a, a phone te hial an ben thlak sak a, eng pawh ni se a video thlir leh lawk ang. Awle hei a video hi ah play vek theih a ni lova ah dan zawm tur kan nei vangin engpawh ni sela hei kawng lehlamah ah side A leh B angin ah kan rawn sawi anga kawng lehlamah chuan vai ramah a awm a maw ah vai karah tikhanin a khawsa ve a ni a lo inzuar emaw zuar lo pawh ni se kha chu mimal zalenna a ni a. A hlau bik miah lo lai kha a huai ve riau a ni. Thisen a huai a, amaherawh chu mihring hianin huai hun leh dawih hun hi kan hriat a ngai a, chutiang a nih loh chuan kan nunna hlu tak te pawh hi a chan ve thei a. Tin, comments kan chhiar thla diat diat a, Awmike. hian tawhsual a tawk palh ang a tih hlauhthawnpuitu tam tak an awm ve a ni. A chhan chu a hnam dang karah khawsa kha tianga a hlauh nei em em lo a, tal hiar vak pawh kha fuh lohna chen tam tak a awm ve a, amah erawh chu a duh danin a awm a ni ve mai a, tin ah phone in tikhan a cover hmak hmak a, aw ih Kut thlak phalh ta sela, amah kut thlaktu vai pathum te kha an tang a ni mai dawn a. Eng pawh ni sela, eng chiin nge ei a zawn kan hre lova, kan hriatpui bawk hek lova, tin a duh duh danin a lo pawt in lo tawng ve ang hmiang a pawi lova, amaherawh chu hnam dang karah kan awm a nih chuanin mahni inven dan te kan thiam ve a tha a ni. Tin, hei. Tunlaiah mi hi an sual tawh a ni. Thei i hriat reng tur Mizoramah pawh ruang chhar a maw inthah insawi sak hlum ang chi a tam tawh hi. Chutiang te a nih lai chuan hnam dang ring lo tute phei hi chuanin mi nuna lak hi an hreh dawn lo tih hi hriat ve kar hi a fuh a. Tin, i awmna i address ang chi te hi han tlangaupui vak vak lem lo la hnam dang karah chuan tikha Ah nakinah i chhungte nei i ni dawn a, i chhungte pawn an ngaihtuah dawn che a ni. Chutih laiin khati tak maia hnam dang tlangval ina an rawn zuam a, kha enge a chhan ni ang tih kha ngaihtuahna a lo lang ve leh a ni. Maw, ngatinge khatinga an intih vak vak kan tih chuanin eng emaw inkung ah inthu inbat sual eng chu an nih a rinawm si lova, hei hi chuan ngaihtuahna a ti thui a, tin hnam dang Kar a khawsa phai lam a ni maw? Ahh foreign a ni maw a Zohnahthlak unau a hmei a pa awm zawng zawng te hnam dang kara awm in nih chuan a lo fimkhur ula maw hei tunlaiah umm ho te te a inthahna te a tam tawh si a hnam dang karah chuan fimkhur hram hram hi a tha khawp mai kan eizawnna kawngah te fimkhur ila maw kan ruang hi ah Mizoram lamah Ah thawnhaw a ngai ve mai ang tih te a hlauhawm ve a ni. Hetiang thil lo thleng tawh tam tak hi a awm ve bawk a ni. Aw, tun atan chuan ah a tawp khar nan ah political party hrang hrang inbeihna leh AMC inthlan boruak vel te leh ah minister thusawi thenkhat te ngaithla ang. MPF lam atanga kan inkhawm kaikhuaitu kan Chairman Pastor C Lallungmuana, MPF a kan Secretary Pu Laltanpuia Sailo leh MPF lama kan hruaitu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, tin zanina helaia ward number two campaign kick off chhim tura lo kal lungrualpui te Inzavaiin chibai ka buk a che u. Hei zaninah hian thil pahnih pathum kan tih kawp a ngai dawn a, vanduaithlak takin kan bialtu mla Pu Vanlalhlana damlohna avangin kan zingah awm lo a, phai lama check up in a kal mek a, chuvang chuan campaign kick off hi ka kutah lo tla atin kan candidate chanchin sawi pawh hi ti nghal mai dawn nia min ti a, chuvang chuan Kan candidate chanchin kan chhiar phawt anga, kan ngaithla phawt anga, chumi zawh chuan campaign kick off kha kan nei anga, tichuan thu kan sawi chhunzawm leh mai dawn a ni. Zanlai hian Aizawl North One Block chhunga Aizawl Municipal Corporation inthlan lawm tura ward number two-a kan candidate hi Vanneih thla takin ka hmel hriat zawng tak mai a ni a. A ni chin khan kan sawi lo a, kan Pastor, Pastor Lungmuana pawh, Pastor Muante pawh hi ka bia a, a bial chhungah te rawngbawlna te neiin thu te kan va sawi tawh a, kan lo inhmel hriat reng a. Pu Thipia ni se naupan lai atanga kan hriat a ni a. Chuvang chuan ka tlang nel sawt a, kan candidate ni se sorkara awm laia ka thawhpui tawh bawk a ni. Piaral Mawipui hi Pu Kawlhuliana leh Pu Thanmawi late te fanu a ni a, a nunau hi mipa pali leh hmeichhia pahnih an ni. Ani hi a upa lam atanga chhiar a pathumna a ni. BA Honours niin Post Graduate Diploma in Addiction and HIV Aids Counselling, Mumbai atangin a zo a. Mizoram State Sports Council-ah Sangkachakua sawmkua a thawk tanin nikum August ni 31 khan a pension a ni. KTP Branch leh Group-ah te Office Bearer leh Committee Member te a ni thin a. Sangkachakua 93 atangin Sunday School zirtirtu naupang leh puitling leh naupang leh puitlingah zirtirtu a ni a. Sawnloa a zawna kum 25 chin Zirtirtu tang thei Sunday School zirtirtu chawimawina te pawh a dawng a ni. Tin, ruihhlo ngai te enkawlna kawngah hianin a thawh hlawk hle a, Master Trainer niin training te a pe thin a. Hun awl a nei apiangin voluntary in damna inzuang tuiah te, Dropping and Counselling Centre Seling leh MSM Dawrpui Veng tharah te vawiin thlengin enkawltu zingah a tel. Aizawl leh India hmun hrang hrangah te training a nei thin. Sports lamah chuan Mizorama Sport Association hrang hrangah Office Bearer te lo ni tawh a ni a, ah ka hmelhriat hnai tak a ni. A chanchin an sawi viau dawn ila, Zainah hianin kan sawi rei lutuk ang tih kan hlau deuh hlek a. Amaherawhchu pahnih khat chiah kan sawi duh chu kan thawh hun chhung sorkarah rei lo mahse Sport Association-a ka thawh ka awm ve thin avangin kum 20 dawn inhmelhriatin kan thawk ho thin a, a changin ral khatah changin inhnai deuhah te Pi Mawipui hi a thawhpui an office ami te leh a thawhpui Sport Association te zinga fak hlawh a ni a. Nu nelawm tak a ni a, hna thiam a ni bawk a. Chutiang mi, helaia candidate tura kan party-in an lo sawm thlu tih ka hriat khan kei pawh ka lawm hle a. Mi tha ro ro zingah hmel hriat an nih hian a lawmawm leh zual a. Chuvang chuan zaninah a ni puala kan campaign kick off a ka tel ve thei tur pawh hi ka lawm hle a ni. Chutichuan kan hma lawk. April ni 21 a Aizawl Municipal Corporation inthlan lo awm tura Ward Number Two Campaign zpm ina official campaign kan nei tur chu Zainah hian lawm takin ka kick off e. Tikhan thusawi kan chhunzawm nghal mai anga tha awm e. Nakina hranpa din leh ngai loin hei kan chairman nen kan lo inrem siam a, a ding nghal mai la tha alawm a ti a, tichuan kan chhunzawm nghal mai dawn a ni. Hei Aizawl khawpuia kawngpui bengchheng berin an thlang pawh hi a tha ve hrim hrim a, helaiah hian motor lian luh hun a nia tawh a, a chho zawngin an rawn kal a, an thawm pawh a tha a, chuti chunga thusawi ngaithla tur te, zai ngaithla tur te, zpm tana thahnem ngai mi heti zat zanin anga kan han kal khawm thei hian ward number two ah hian zpm in Cooperator kan nei ang tih min rin ngheh tir sawt a ni. Inthan reng reng chu boruakin a keng tel thin a, nimin lamah khan Vanapa Hall-ah zpm in campaign kick-off kan nei a, candidate puanna hun kan nei a. Chutah chuan TV station pakhatin kan ban hnuah interview turin min sawm a, thu tawi te ka sawi a. Eng ei ngaihdan hlawhtling i inti em min ti a. Politics ah chuan boruak siam te kan tum thin a, mipui kohkhawm tam te kan tum thin a, mi thahnem tak kalkhawm i hlawhtling kan ti ni ngai chuan vawiina kan campaign kick off hi a hlawhtling a ni ka ti a. Chutah chuan pakhat kan sawi chhunzawm chu hei Vanapa Hall ah kan pungkhawm a, zpm sorkarin Aizawl a enkawlna kawngah Vana pa haw lian zawk changtlung zawk sak a tum mek a, nimina ka sawi chu Vana pa hawl thar chu kan lo mamawh tawh tak zet a ni ka ti a ni. A hluiah chuan kan leng tawh lo a ni. Tichuan, chu boruak keng chuan zaninah helai hmunah hian campaign kick off kan han nei chhunzawm leh a ni a. Sawi tur tam tak a awm a, zaninah hian an sawi chiam te pawh ka chak a. Amaherawh chu thui tak ka sawi dawn lo a, chutih ruala kan sawi duh a chu zpm a lo lan ve tak avanga Mizorama politics inlum let mek, zpm a lo lan hnua Zoram a lo danglam chho dan a insawi ka tum a ni. Pakhatna chuan niminah khanin ka sawi tak ang khan Vanapa Hall khatin leng loin a chung leh hnuaia bathlar zawng zawng a kawt te leh a chhak Assam Rifles ina an chhuahsan tak ramah te mipui thahnem tak an pung khawm a ni. Tunhma kalpung hlui deuh ang kha chu ni se chuan mipui kal thei lo traffic han tih zam a kawngpui han dan kher te kha nuam tih thin a ni a, chung chu pumpelh hram tumin kan hotuten A thei ang ang a chhungah kan in la kan in kan in hnawh phawt ang. Kawta thutthleng awmze neiin kan rem anga a leng lo chu Assam Rifles ram hlui lamah a chhak lamah kan chho mai dawn nia an ti a. Chu ringawt pawh chu kalphung thar a niin ka hria a. Kawngpui kan han ti buai lo hrim hrim a pawh kha. Tichuan a hma lawkin mi tlem te pungkhawmin traffic an han ti jam tlat mai zel te kha a buaithlak ang reng khawp mai a. Zaina kan sawi duh chu zpm a lo lan tak avanga kalphung a lo danglam chho tak zel hi a ni a. Political party inhmuhkhawm chu kan inhmuhkhawmna zaninah eng hla pawh saila a leng vek a, amaherawh chu Pathian hlaiin hmun a chang lo fo thin a ni. Zpm an kalkhawm chuan Pathian hlaiin a lailum a chang ta a. Politics a inhmuhkhawmna Pathian faka lam te chu thil tih than lo a ni a. Amaherawh chu kan kalphung a lo thar ta tih Zoram mipuiten an hmu mek a ni. Nimin lamah Vanapa Hall-ah kan sawi a, keini kha chu back stage lama awm kan ni a, organizer lam kan ni a. Khati zan mipui pungkhawmah khanin zurui buai hmuh tur an awm lo a, zpm i Seraphim kan ni lo a, zu in mi te pawh kan awm ve ngei ang. Amaherawh chu a hun leh hmun hria a. Khatiang punkhawm nikhua rui buai tel lo a kan han tling tla ringawt te, kan boruak ena kan fim em em mai te kha Mizoram a thleng zen zen lo tun hma chuan zpm a lo lan tak hnua thil danglam ta mipuiin a kan sawi vak lo amaherawh chu kalphung lo thar ta chu a ni tih ka rilruah hian a lo lang zawk a ni. Tichuan. Thil tam tak zainah hian sawi tur a awm laiin tawi te ka sawi dawn a chu chu hei hi a ni a. Zpm a lo lan tak hnuah chuan thil tha tihah kan inel ta a ni. Mla fund engtin nge an hman tih te, AMC a corporator in engtin nge an ward fund an hman tih te, so a mipui atanga chhia kan lak khawm kan pawisa property tax return te chu engtin nge an hman tih te thil tha tihah kan inel ta a ni. Hei hi kan hotupa tuna kan Chief Minister ni ta in a sawi thin kha a ni a. Ho Zoram politics ah hian Political party te chu kan inel fo alawm. Amaherawh chu tunah chuan thil tha tihah i inel ang u hmiang a ti a. Zainah hian min lo ngaithla pha zingah kan party ni chiah lo an awm a nih pawhin ho thil tha tihah he Zoramah hian i inel ang u tiin chona kan han siam duh a ni. Tichuan kan fund hman te chu tha zawk, dik zawk, langtlang zawk leh mipui tana tha zawka hman kan tum a. Chutianga kan tih mek lai chuan he ward kherah thil hre lawk sa ni awm takin campaign kick off turin min sawm a mak khawp mai. Then chuan min hriang a, then chuan min hre lo mai thei a. Political platform a midang sawi chhiat emaw, a mi tlin lohna an sawi chi ka ni lem lo a, sawi pawh ka sawi ngai lo a. Zainah hian eng emaw han sawi ka duh a. Chu chu midang sawi chhiatna ni loin thudik puan chhuahna a ni zawk dawn a ni. He thil hi chuan i ka rilru chhungrilin na takin a fan ve tlat mai a. A chhan chu kan piah lawkah sawn Bawngkawn Brigade Ground a awm a, kan naupan laiin kan inkhel ve thin a ni. He Brigade Ground hi Aizawl Municipal Corporation hming chawiin dah a ni a. Tah chuan yma leh AMC te inremna ziah te pawh kha ka lo hmu a ni. Tichuan an siam anga siam zawh a nih hunah chuan revenue sharing pakhatin 60 a changa pakhatin 40 tih te kha chiang takin a inziak vek a. Tichuan chu khelmual, Mizorama khelmual lian ber a ni lo tih te pawh inhre vek a ni. Helai ward chhunga mite chuan a siamna atan chuan March ni 11 ni tain ka hria. Chutah chuan Assembly zawna a lo chhuak a, Lunglei lama kan mla Pu Ti Lalhlimpuia zawna UDNPA Minister ina chhanna ah chuan Brigade Ground AMC khelmual lo ni ta siamna atan hian nuai 504 30,000 hman a nih tawh thu kan hmu a ni. Tah chuan thil fel lo a awm a, thil dik lo a awm e tih kha keia puan tur a ni lo va. Amaherawh chu kum 2020 December-ah khan inremna ziah a ni AMC nen hian. Tichuan tuna sorkar liam ta mnf hun lai tho khan kum 2020-ah khan Lengpuiah khuan khelmual siam a ni a. Chumi atan chuan cheng nuai 500 a lo lut a ni. Cheng nuai 500 chuan Mizorama khelmual lian ber zinga mi a ni a, a play area a khelhna chhung a line rin ringawt pawh a dung meter 105, a vang meter 68, Old Trafford kan tih te leh khelmual lian dang te tiat grass a phah khelmual lian tak tha tak chu chu sorkar thoin a siam theih lai chuan he ward chhunga mi Kan thalaite inkhelhna thin Brigade khelmualah chuan cheng nuai 500 ni lo nuai 500 aia tam nuai 500 nuai 504 30,000 senga Brigade an chei hmutu chu nangmahni hi in nia, kan lawm leh lawm lo chu kan thu a ni ta ni tichuan Grass pha ni em tunah sawn ni lo a khelmual cheina atan nuai 504 30,000 hmang zo tur hian pawisa an sem sawm a, contractor 18 ah semin an duang zawng zawnga an thawh tak hnuah an siam zawh tak chu tun dinhmunah chuanin sport lam ngainatu leh a bikin hun rei tak chhung football lo buaipuitu ka nih tawh anga ka sawi duh chu hreh tak chunga ka sawi duh chu sport hmasawnna atan thalaite hmasawnna atan Inkhel thiam eizawng tur chher chhuahna atana pawisa lo kal a chu an thleng nawi nia hriatna ka nei a, tunah chuan mela atana tlak chauhin kan chhuah ta a ni. Chu chu AMC a ni. Kan hma lawka kan inthlan tur hi AMC inthlan a ni. Ward 2 mipuite hian ngun takin lo ngaihtuah nawn turin ka duh cheu a ni. Tun tumah hian party ka sawi lo ka tih kha. Tun tuma ka sawi duh chhun erawh chu thudik puan chhuah ngai kan hma lawka kan inthlan turah hian kan pawisa lo lut property tax return a lo kal te, Urban Local Body enkawlna atan sorkar laipui atanga pawisa lo kal te chung zawng zawng langtlang leh dik zawka hmang thei tur chuan Kan khelmual tha min thleng nawi sak tute ai chuan zpm hi kei chuan an that zawk ka ring. Mi kha an sual a an chhe vek a ka tih na a ni lo a, amaherawh chu keini chu kan ngaihtuah lam a nih miau avangin AMC hming hian khelmual danga awm pawh ka hre lo a, Bawngkawn hian khelmual dang pawh kan nei leh tawh pawh ka ring lo a, tin chu chu Chaltlang te lih Liveng te pawh ena kan inṭawm thin ve tho, kan va hman thin tho kha a ni a, heti lutuka min sawpsak hi chu a pawi ka ti a, chuvang chuan zaninah hian sawisel tum lam hrim hrim ni loin thudik puan hi a thain ka hria, heng thu zawng zawng hi ka phuahchawp ni loin Mizorama rorelna insang bera Assembly zawhna chhanna a nih avangin a hmuna mite nen hriat loh ka hlau a, zaninah hian puan chhuah ve hi a tulin ka hria. Kan puang ngam lo a nih chuan mi dawizep kan nih dawn avangin puan hi a tulin ka hria a ni. Tichuan Mizorama sorkar thar a lo piang ta tawi zawngin 2023 December-ah kan lo sorkar ve ta a, Pathian khawngaihnna leh mipuite duhsaknain zpm chuan sorkar an enkawl ve ta a ni. Nimin khan tawi tein ka sawi a, zpm an sorkar chiah chu kan zei lo khawp mai. Kan thiam lo em em a ni. Min hrilh nawn fo thin angin first timer kan ni. Chuvang chuan kan han in en a, kan zinga sorkar na lama lo thu ve tawh awm chhun chu kan bialtu mla Pu Vanlalhlana chauh a ni a, chu pawh Deputy Speaker a lo ni ve zawk tawh tih a ni. Kan Chief Minister ber pawh ni khat pawh sorkar lamah la thu ngai lo a, kan Home Minister te leh kan Minister dang te pawh chutiang chu a ni a, kei phei chu file pawh la khawih ngai lo ka ni. Inzir chawp tak meuh meuhin kan han lut ve a, tunah hian zpm chu kum hnih leh thla thum kan lo sorkar ta a, ni 837 kan sorkar tawh ang a, ngai ta ila. Chumi chhunga kan thil tih hretu chu Aizawl mipuite leh Zoram mipuite hi kan ni a, kan tha ber hauh lo ang, thiam loh tam tak pawh kan nei a, tih fuh lo pawh eng emaw zat kan nei a, amaherawh chu tih fuh pawh tlem azawng chu kan nei vein ka hria, in kawng kha en ro le, in dinna kawng kha en ro le. Kan Minister, kan bialtu ni bawk, Zainah hian amah awm se chawimawi ka duh khawp mai a. A dam lo avangin kan zingah tel ve thei lo a. Pu Vanlalhlana min hrilh chu hei hi ni, ka bul ngei a, tete kei hi ka insit khawp mai a, keimah leh keimah ka inbeisehna pawh ka phak lo a. Hrisel lohna avangin ka chak lo em em a. Midang pawhin ka thlawp zo loin ka hria. Amaherawh chu ka chak lo chung chung hian dik deuh hian ei ru lo hianin thawk ila, ka lo thawk muang deuh a nih pawhin ka thaw zawh hunah chuanin dik deuha thaw chuan awmzia neih ka ring tih min hrilh a ni. Engemaw lai kha chuanin kan khawp kham lo a ni tiro. Kan kawng dinhmun kan kan lung a awi lo a. A bial te pawhin lung a awi chiah lo a ni zep a thu a cheng lo. Amaherawh chu a sawi ang tak takin pawisain kawngpui an siam ta a, a letling zawng kha chu ka sawi tel lo ang a. Pu Lana chuan pawisain kawngpui an siam ta a, tichuan min an sawi thin chu a then chuan kum 50 Aizawlah ka awm tawh, chuti zat chu Aizawlah ka awm tawh, hetiang reng renga Aizawl khawpui kawng tha hi Ka la hmu ngai lo a ni an tih ve theih chhan chu kalphung thar chu a ni ve mai lo maw tih zaninah hian kan sawi ve chak deuh hlek a ni. Keini chu kan la naupang a, Aizawl apiang a sei lian mah ni ila kan pian hma te khan kawng tha deuh a lo awm palh tawh thei a, chuvang chuan kan sawi ngam lo a. Kei a hmuh ve phakah pawh hianin kan nei that lai ber chu ni mai hmel a, nimina kan Chief Minister sawi ang khan, Tun hi kan neih that lai ber a ni dawn lo kan tih belh zel dawn a ti. Kan bialtu mla Pu Hlana bawkin a sawi thiam. Mahnia ka sawi a. A hei a lawmawm khawp mai ka ti kei chu a naupang pawl ka nei vang hianin Minister zingah kan hotute bulah hian thingpui te ka zuin a, chhuna ha chawl pah hian ka duh hun hunah hian ka zu leng thla mai thin a. Tah chuan Pu Lanan min lo hrilh chu kawngpui siam te pawh bung deuh bung deuh nghut khan kawngpui siam te pawh hi kan lawm em em a, amaherawh chu kan siam lohna pianga min vui a buaithlak khawp mai a lo ti a, a nih duh hmel khawp mai a. Kan la siam hman loh khan vui ve zel a ni. Amaherawh chu mipui lam tang a nih loh pawhin mipui lam atang sorkar kan nih avangin siam zel kan tum dawn a ni. Kan hmachhawp te, kan thil tih te, a kan kan eng nge ni kan tih ho zawng zawng a kha sawi sen a ni lo a. E nimin lawk an sawi a, tilai bawng kawn chho tur tlang thleng a kawng sir kalna kan siam that tur te, tin hemi bial chhungah pawh bawngkawn traffic jam tih ziamna turin hmachhawp te pawh kan nei a, amaherawhchu thil hi a hun taka thlen hma uar taka sawi hi ka tih lo zawng a nih avangin ka sawi vek kher dawn lo a. Keini bial lam khu mi Aizawl West chu kan tih lama kan hmasawnna thleng mek leh e kan thawh mek te pawh sawi tur kan nei a, Lammual kan chei dan tur zawng zawng te Lammual leh chhehvel te pawh Sum leh pai kan dah te kha a taka awm tawh a ni hlawm a, tin keina kan sawi ve thei a chu helai hnaiah chuanin aw he lamah hianin Aizawl hmar lam heti zawng hian tih hmasawn kan tum a, a khualzin buaipuitu lam department ah kan hotuten min dah avangin mi tam zawk ina an chhawr thei tur mikhual tam zawk hip turin kan tlang hun mawi te Khitah sakawr hmui thuai atang atangin Durtlangah, Durtlang North ah he lamah Hangi Lunglen tlangah te tikhan kan ti dawn a, Laipui tlang kan chei dawn bawk a, helai Bawngkawn leh chhehvel Chal tlang Lili veng leh chhehvel te hi tunaia hulum leh lun zawk mikhual tam zawk hip thei a siam kan tum a, chung a lo kal hunah chuan a hlawkna tel tur chu kan taxi driver te, Kan two wheeler taxi khaltu te, heng lai leh chhehvela home stay siamtu te, kalkawnga thingpui dawr nei te, kan hotel neih zo zai te, heng ho te hian a hlawkna kan tel dawn. Vawiin lamah khan Zinawt hotute nen tourism chungchangah kan inkawm khawm a, tah chuan ka lo sawi a, hei tun financial year ah hian mi nuai riat bawr vel Mizoramah hian khualzin kan nei tawh a, Nuai riat chuan cheng khat zel hmang ta se cheng nuai riat an hmang a, cheng sawm an hman chuan cheng nuai sawm riat, cheng za an hman chuan cheng nuai za riat, cheng sang an hman chuan cheng nuai sang riat Mizoramah hian an thlau a ni ka ti a. Cheng sang chu hmang dawn hrim hrim a ni. An an ei leh in, an hotel thlenna, an homestay thlenna te kha cheng nuai sang riat. A then chuan ching an hmang ang. Ka sawi tum chu heng te hi Re lo lut te kan tung van nei ni kan thawh rah a ni lo, kan thawh rah a ni lo hi chu insawi theih hi tum lo ila, a nihna tak hi sawi mai la, thawh thawh chhuah a ni lo na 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 sawi chiam. Assam Rifles te pawh kan hun laiin an han chhuak mauh mai a, kan hun laiin Aizawl chei that hna kan han thawk dawn a, kan van nei a ni, kan hotupa sawi dan takah Engmah tih theih kan nei lo, Pathian malsawmna kan tawng a ni ti ve mai a ni. Pathian malsawmna a ni a, chungte chu. Amaherawh chu Pathian malsawmna dawngtute hianin mawhphurhna min pek tel avangin chu khawpui enkawl tura min tih chu tha tak, mawi tak, fai tak, thianghlim taka kan enkawl theihna turin tan kan lak a ngai a. Chu mawhphurhna chu thawk turin he ward-ah hian Pi Mawipui A that ka ring tlat a ni. A that ka rin chhan kha ka la sawi dawn a nia. Zep thu a cheng lo, insawimawi a ngai lo ka ti a, kan nihna tak hi pawm mai tur a nia ruihhlo in min tibuai nasa em em a ni. Chutah chuan a veng angin kan nih chiah lo pawn helai bawr vel te, piah deuh te, chhak deuh te khi chu mi kalkhawm duhna lai a ni. He lam kan thlan mual te pawh mi tawm ruk duhna lai a ni. Chutah chuan Central yma te nen pawh thei tawp kan chhuah. Kan hotu pa pawh a tang, keini pawh kan tang. Amaherawh chu tawk zo lo. Chutiang mek laia HIV AIDS veit atana pen chhuak thin. Ruihhlo ngaite enkawlna atana mahni in volunteer a, mahni in thapa lo tel ve thin. Sum leh pai a thawhtu atanga mahni inseng so a, Midangte tana pen chhuak thin, volunteer, social work lama tui tak, hiv aids leh chutiang enkawlnaa master degree nei train chhuak Candidate kan nei he ward hian kan mamawh tak candidate kan nei niin ka hria. Pawh nise Pathian khawngaihna zarah keini pawh kan hotute duhsakna in sport te min enkawl tir ve a. Pi Mawipui he ward ah hian Pi Mawipui he ward ah hian chu intiamkamna ka nei tel a nia, a lo tling a nih ngat chuan eng angin nge kan tih ang chu ka tih ka sawi dawn lo, ka intiam dawn lo, amaherawh chu Brigade ground hi chu kan khawih nawn ang. Eng emaw chu kan tih ve ngaiin ka hria, saw ti ringawt a nuai zanga tham ran saw chu a pam hmai lu a ni tiro. Chuvang chuan eng emaw chu kan tih nawn ve ngai dawnin ka hria, ei tawp kan chhuah dawn a nia. Tichuan, keini sawrkar chu ni 137 a upa chauh a la ni a. Kan hriat ve hrim hrim atan hei thalai eng emaw zat kan awm a. Kan rama sawrkar rei ber Congress chu kum 22 leh thla hnih an sawrkar tawh a. Anni hi ni 1094 Mizoram an enkawl tawh a ni. Aw, AMC inthlang tur kan ni bawk a, ni 1094 Aizawl an enkawl tawh a ni te pawh kan ti ang e. Tichuan, mnf hi kum 70 leh thla khat an sawrkar tawh a, tichuan anni hian ni 6227 Mizoram an enkawl tawh, Aizawl an enkawl tawh a nih chu. Tichuan, keini chuan ni 137 chauh kan la enkawl a ni. Ni 60 enkawl ve hi a va han chak awm em tiruk. Aizawl mipuite, Zoram mipuite, he ram hi ni 60 enkawlna hun min pe ta cheu. Mizoram tha zawk kalphung thar hi kan hnutchhia cheu hi ka ring tlat a ni. Chutiang ti thei tur chuan kan tih tawh khan tihsual tam tak kan nei he kum hnih chung hian kan hria. Chutih rual chuan kan tih that chhun te mi nen sak chuanin thil chu kan ti danglam a ni turu. Electric eng chu a chhit man chu mipuiin kan pe thin a, amaherawh chu sorkarin a lo ba mauh zel mai a, kan bat avangin kan chawi belh a, a huna bill pek theih loh avangin kan buai a, tunah chuan a huna bill kan pek avangin sorkar a lawm a, kan pekna te an lawm a, tichuan bill kan pe tla mai ni loin bill kan pek tlak avanga rebate a bonus a kha an nuai tel tam tak Mizoram sorkar hian tunah hian a la lut ruih ruih a ni. Chungte chu thil tlem te zinga mi a ni a, a keimah hi chuan insawi tur ka ngah khawp mai amaherawh chu Zainah hi chuanin ka duh tawk dawn anga amaherawh chu tlem azawng an sawi ve kan duh a. He mahni khan hmun pakhatah political platform ah kan pension rul chungchang ka sawi a, chu chu khawi atangin emaw RTI ah thil dang deuhin an an zawt a, tichuan thusawi sual ang lek lek a puh na hi ka dawng a, message hi ka dawng hnem em em a, hei an bei nasa che nia min ti a, amaherawh chu lehlamah chuan lawmna deuh mai ka nei a. Pu Tete pawn dawt a sawi ve ta, hei a lo ni si a, an ti an theh darh nasa mai a ni. Kei paw'n ka lo dawng a, dawt sawi lo tura min ngai hrim hrim pawha ka lawm phawt a. A pahnih chhunah chuan ka sawi lo a ni tih zaninah hian kan puang duh a chu chu hei hi a ni. Tichuan pension kan sawi ang kha first formulation, revision of pension of pre 2016, Pensioner, Family Pensioner based on the first formulation a nia, recommended by Seventh Central Pay Commission. Central Pay Commission pasarih na in a recommend anga first formulation pension chingfel chin ang kha kan sawi a ni a. 2019 khan Finance Department Mizoram Sorkar Finance Department chuanin hetah hianin a rawn thu a rawn chhuah ta tih tur tiin chutah chuan kan sorkar laia zpm sorkar hnuah kum hnih pawh la tling lo hemi ka sawi lai hian chumi chhunga zpm ina kan rulh zat a chu pension kan pek zat a chu 10 0 195 tih ka sawi a. Tichuan, kan hma hun 2019 leh 2023 chhunga sorkarna vawn fung chhelhtuten an party hming ka sawi lo mai a, an haw thin a, an tihfel zat chu 174 a nih thu ka sawi a, ti dik lo a min puh a. Amaherawh chu official ah ka va finfiah leh ngat a, hei hi min rawn pek a chu ni a ti hian ka chhiar ang. Revision of pension, family pension of pre-2016 pensioners based on the first formulation as recommended by 7th Central Pay Commission issued by Finance Department, Government of Mizoram on 9/9/2019. Tah chuan before December 2023 kan sorkar hma sap tawngin kan chhiat tlang lo lo nge 974 zakua 74 kan sorkar hnuah after December 2023 a inti a, 24,995 sing hnih sangli zakua 95 a ni. Hei official ho min chhanna a ni. Chuvang chuan dawt a sawi ve ta an tih kha a lo sawi leh lo e a tih thei ta in ka hria. Kan official te min rawn thawn hi a dik a nih a dik lo a nih ngawt lo chuan kan sawi duh chhan a chu political platform ah hian thu dik tawk lo avanga inbeihna te thu dik chan ve avanga inbeihna te a lo tam tawh thin. Chutiang tel lo chuan eng emaw chen hi a kal thei a ni. Sawi sual palh a awm thei. Thu uar lutuk uarna avanga han sawi pelh hret te pawh awm thei a, kha kha chu la hriat thiam thei a. Amaherawh chu thu dik lo hul huala inpuhna te emaw sawi te pawh hi chin lo atan a tha a. Chutiang tel lo chuan Zoramah hian politics hi a kalpui thei ang a tih Zainah hian kan sawi tel duh a ni. A tawpna atana kan sawi duh chu he ward number two mipuite, Bawngkawn, Bawngkawn chu Bawngkawn veng zawng zawng kan ti mai teh ang. Lili veng leh Chaltlang te ka sawm duh cheu chu hei hi a ni. Mizoramah ni zariat vel zpm a sorkar ta a, chu zpm sorkar tawh chuanin Aizawl Municipal Corporation ah hian a thawhpui awm mi A zia ang pu, amah anga lang tlang, amah anga ward fund hman that duh, amah anga property tax return pawh lang tlang leh tha taka thawhpui duh candidate a nei a ni. Chu mite thawhpuina hun maw a sap tawngin chu mite thawhpuina chance chu min pe turin ka sawm cheu a ni. AMC ah zpm a sorkar bawk a, state a kan sorkar bawk chuan Aizawl hian tunaiin hma sawn ka ring. Aizawl hian tunaiin enge ni awmzia neih zawk ka ring. A dik tak chuan Local Council ah pawh keini sorkarna leh kan sorkarna lo vengah chuan thawh a sak deuh thin. Kan thawhpui duh lo a ni lo a, anni pawn min thawhpui duh lo a ni lo a, a karah hian thil inhmu rem zan lo deuh enge ni rilru inpawh hak lo deuh hi a awm thin avangin A lehlam kha an sualin keini kan fel ta bik tihna ni loin rilru inang ze inang kha chu kan thawk ho tha zawk dawn a ni. Chuvang chuan zpm ina AMC ah rorelna vawnfung kan chelh a, Aizawl a lo dam lehzual theihna tur te, Aizawl a lo than duan lehzual theihna tur te, Aizawl ah hmasawnna tha zawk, hmasawnna chak zawk a lo kal zel theihna tur te, Kan kawngpui siam that mek te pawh inlungrual leh zuala kan zawh ho theihna turin he AMC inthlahlawm turah hian zpm candidate zawng zawng te min vote pui turin kan sawm cheu a, he ward-a kan candidate PR Lalmawipui hi lo vote tling ngei turin thinlung takin ka sawm cheu a ni e, ka lawm e.